press battery income puya sound kanin setup dan hei hi ni a hei kan mixer audio mixer ania hei hi Digi24 ani Dynatec Digi24 channel son hi pali kan hmanga chuan amplifier hi pahnih hei hian an hoi zawk hian line array chung zawk hian pulpit lam hoi ania pulpit lam hoi baka sawn saw lai sir pawna sawn sound box kan dah hei hi line array ani bawk ani chuan YouTube live kan nei boka YouTube live baka hian in hnuai ko hran hawla khuan projectorin an lo en boka chutami chu ta hian hei mixer hran Soundcraft Signature 12 MTK kan hmang le a ta hian main out pakhat zawk hi YouTube live a lut chhowa video mixer a luta chumi atang chuan YouTube a khan a chhuak vele ni chuan pakhat zawk hi in hnuai a ko hran hawla lut thla a video mixer atang thawin hemi hall chhunga biakin chhung an video cover a kha HDMI hmangin kan la thla a projector a direct in YouTube an en ang chia khan delay om lovin chutiang ang chuan in hnuai a khan a lut thla ni chuan YouTube live le in hnuai projector a en ho sound riat kha ain ang chia ani ti chuan sound hi heta hianin kan mixa zaipol le khatiang engkim kha heta hian kan mix veka chuan heta kan mix kha a ron chhuaka heta hian channel pakhata hian kan luh tir ta a hei hi mixer atanga ron chhuak ania tian chu baka chuan mipui thawm man turin saw lai sawn microphone condenser microphone pakhat kan dah a hmeichhe lama helai hian kan dah boka pahnih hian aman tha em ani tichuan chumi pahnih le mixer atanga ron chhuaka chu tah hian a ri rual khai turin kan lo mix le ta chumi kan mix chhuaka chu YouTube a le in hnuai projector a en hoa a lut vele ani